thapui le tlan zuala ania a chak jok khi kan president FMCC president puje sai chung fa pa tlan zuala ania aniam a thang jok hi tunga khai pa kha valmo mo FMCC nakina kan ram hroi tu ten la ni hi he ta kan assistant leader vice chairman jok ani chu anh thấy hiện thực vice chairman Pujola thiệt là với hiện chura chirot lung chúng khu nó chia cần xem thôi ạ anh tiếng nghe cần sổ có hiện mà mình lạc sakang hi cần chairman Pusaya anh hi anh là sầu dê lằng thon vét tôi anh là sầu dê lằng chura chura lúng tắc chưa hay thằng sầu dê pa hay gần sum vòng tu bung ma anh hi hay chúng khu na lui cheta chu ni han sarkar hian tha thayang ber hian meron thuam sakse ti hi kan be se na nei chun ani ri han la chho je langa people should know manami hey ha manami ni top mai hey ti hian heng lai fa na tin khom vel te na kila kan phiat fai lenga maro chu chung khu hi siam wat anei lo chuanin angai te bokin aron tla khom lenga ru asuranga hian ron sa lenga lung hi khoka ala ral mai do na chu kan sarkar lam hian ranglamin ma men lak sak tura han nga ila chaklama tang an la le tuna chunin lung phera milemen jiak jong pokha he bol hoina la khuria kan la tho awangin engla hi then khat churon lang ve theini hi chem pui lem niom tak ania henglai lung te hi engma ta na an lo man thin nge niang ti po gan thang thar jok te hi ani doctor degree nei nan te po la ron zir chiang sila ASI lampang hi chu ron in rol vak ta lo se kan du thu sa mani ri lai mi hi sang hi shom pani kumami kuman lo siam to ni do ni khai ti hian heng lai ram vel zong hi pusi lal choi lian pusi lal choi lian te pok han ti tak na tangwal na khat ania a thahnem ngai nen man atangin kan siat phak ve chin atangin alo en kol ngata choi moina po dong lem loin ham that na po nei lem loin ani ama ro chu ti hian pol ten ding chawa pol kuta anom chawa puchoi atakhi akelama harsana nei do vain akal lei theilawa karon thleng thalo me nge tia in lama min lo ngak ve thunga ani thahnem ngai na zara heng lai ram thing te po he heng chen he tiang tiat ni thei hi anni puchoi hi
a om lo nuwa kan la fak don chau nin a hriata tuna hi chuanin a hmalak na te hi a hlut na kan la mu thiam lo zawka thangkhat lian a ron liam lai zet chuan a hming kan lam to in a rin amani helai far kung po hi a mawi na ro heki far kung ania camera tha tak mai a chak om khop mai ara a bor thung mai a tin khi lai tlang chip sang lai bera khianin la lar vak lem lo tila kan khua zawk ina kan ti lar thiam lo lung do ro pui zet mai oma chu far pui tlang lung do kan tia ASI lampanga mi thiam te chuanin kot chu ro pui wang chiami ain a upa zawk ni nan ngaya a chan chu engma inziak om si lawa lung lian pui in tung kual khup ania wangin a upa hle an ngai deuh top maya tin asir ram atlang pang chhawa sawn lungra bian ti maya atlang an pan chhona chungte chu tun hma chuan a awm tlar that thut thina amaro chu far kon khawtlang zawk ina hum halna chang ang hriat har deuh hlek awangin a lung then khat te ro chu a awm tawh lova a hma chuanin khutah a peng ton tir atangin tlang chhip thlengin lung hi a in phah zawm vek ani an tia keierawh chuanin ka hmu hman chiah lo a ruah lu deuh hlek ten an hria a lawah te kan nei thina a chereuh duh khawp mai a chungah chuan a lung te pawh chu nasa taka lak dar alo ni tawh ani